Beginner department no pang fel tak tak te in lo dam thinem nu le pa te thu in lo oem isua no pang te chuan nu le pa thu kan oi zel tur ani tunge isua no pang ni du zong le isua no pang ni kan du veka chuwang chuan thu kan oi tur ani le vo ina chuan zirlai som pakhat na zirtir tu ten thil tha min zirtir ti kan zir dona uluk tamin kan ngai tha don ya o tunge sikul kal to le ani le sikula chuan enge in zir thin thil hrang hrang kan zir thin ani tunge zirtir thin cheu le o zirtir tu ten min zirtir thin ani le zirtir tu ni in chak ve em zirtir tu ni chu chak hom em em ani ui no te te zo te no te te in mu to em an ni chuan no te lai pon an manin nu ten he thiama an kal thei ngal be thin ani le no sen in mu to em tu he naw nei cheu le no sen te chuan an manin tuian in thiam lo wa cho po han ei thei lo ani chuan an mani khan eng man ti thiam lo wa ke ni po kan tet lai chuan kan nu ten nu te min pe a cho te min bara chon min pom thin ani eng kim hi mihring chu zirtir chop kan ngai thin ani kan nu le pa te hi kan zirtir tu ma saber te an ni a sikula chuan zirtir tu ten min zirtir thina sunday school a po kan zirtir tu ten min zirtir thina zirtir tu te chuan thil tha tak min zirtir thin ani min zirtir tu ma saber te kha tu nge kha o kan nu le pa te ani le kan zirtir tu te hi tu min pek nge le pathian min pek ani kan nu le pa te chuan min hmangai a sikul le sunday school a kan zirtir tu te pon min hmangai em em ani zirtir tu te min zirtir lai chuan that tawin kan ngai tha tur ani a kan ngai thak that chuan thil tam tak kan thiam pha don ani le zirtir tu te thu soi te ngai tha tha to don em min fel tuk that taw ngai thak tur ani ABC te AOB te 1 2 3 te kha in thiam to em in van thiam hlom ve ni le sikulen zirtir tu te nan zirtir thin cheu ani tro sikulen zirtir tu te chun fel hle mai sunday school a chuan in zirtir tu te khan pathian thu te thon thu ngai nom do to te khan zirtir thin cheu a chang le kan zaya a chang le pathian thu te kan zir thin ani tro pathian fakkan zai vak vak thin tur ani so no pang te chu thei hil mi lo tu sunday school kan zir lai te kha share reng tur ani a kan thei hil mi lo tur ani le inlen huna zirtir tu ni ve in chakem inlen huna han zirtir tu ni ve ha tum vek tur ani a kan zirtir tu te hi pathian min pe kan ni a an thu kan oi zel tur ani kha voina kan zir lai chu ani a ka le lama zir lai thar kan zir le don ne in vai in bye bye vek ule